Best collection mizo channel clear tu te chi bai vek ole tunru ma chuan indo pui pahnih na lai vela Japan pilot huaisar kamikaze ho chanchin kan ngai thla ho don ani kamikaze te hi Japan indo thlona khaltu thi jilpolami an ni a Japan Air Force a Japanese Special Attack Unit nuaya omman ni indo pui pahnih na hun lai din ni in Japan lalram Japan Emperor dan mel mate an thi chilin an nunna an lo hlan top mai thina ni heng kamikaze thlona ho te hian tangrol ho thlona le indo thlona te chu an supuak al zoi mai thina an tor hlelom tak zet thin indo pui pahnih na hun lai vel khan kamikaze thlona pu sangthum zariat vel tangrol ho an thi chil wangin an borala tangrol lam sangsari borvel an thi chil ve bok ni a soyani heng kamikaze pilot ho te hian indo thlona kezi zani somnga vela rit bom phur chungin an thlok chuak thina an hmelma an thi chil tur chu panin hmelma thlona emo hmelma indo long te chu an supuak thoi mai thina chung an vasut tangrol long lian le aircraft carrier te chu an al hlua achang le an pil bok thina ni heng Japan thlona pu te tan hian damkho chuana chan sa omlo hrim anga ngai ani a kamikaze pilot then khat te phei chuan an thlo chhuah chi a hian thlona tum tirna gear landing gear chu an ti chhia a an ramalet le ngai to lo turin melma thi chila boral ve ngal turin an thok chuak thina ni kamikaze ti hi Japan tong ni in divine wind ti na ni a pathian tho ti in hanlet ling chinila adik lo hran om lowe kamikaze pilot ni tur hian inti luina om lawa mani du thua in pe an ni Japanese ngai dana chuan an ramtana an nun na hlan chu Japanese ho hian an du veka Lieutenant Okio Seki hi kamikaze unit throi tu ani a kamikaze pola tel hi Japanese thlona pu ho khan an chak hle zo ka ni mel malong thi chil tur chu panin mit khap kar lawa thil ron thleng tur chu ngakin thlamuang takin an mit an ching riaya indo thlona bom thlok thei chuan mel malong te chu an thi chil ta thrin ani Japan pilot thi chil pola in pe te hi mel makara dam kho chuak thei turin nasa taka cher hriam an ni a kamikaze pilot pakhat Irokawa Daiichi in a diarrhea azia dan chuan kamikaze pilot training kan nei lai hian natuar thei turin min hrin nasa thei hle a taksa soisak mai ba ka mel makara choi lo puarei takan om thei nan cho ngai zirin hrual kan ni thisen chuak khopa in soisak te ni kho hrelowa chuata tluk chang la kan nga hriom tuar thei tur a cher kan ni ber mai ti in a soi ni training an zo hian mel ma thi chila an chua ma an thlona an lon don chuan puan them chi hrang sang khat vel thui khom chu pe kan ni thina hei hi senibari hanti heng puan them sang khat thui khom te hi mei che hrang te thui khom ani a ramtana an in hlan wanga lom thu soina chi khatani sang khat zakwa somli pali October na somni panga jingkar ani a Japanese indo thlona kamikaze squadron panga te chu Lieutenant Okio Seki kai hruana hnuaya Philippines a leiti Gulf a US le thopui sipai te bei tur chuan an tle pheita hama heti la hian Japan thlona pu ho kamikaze pilot ten an bei tur tangrol lam sipai te hi an lo in ring lo viau le ngal Japanese thlona te chu an ron thleng tran ngala tangrol ho hian an lo kap ve tak nga a Japanese lamta an har satna lian vak a thlen hri tlat lo Japanese indo thlona kamikaze thlona pu ma saber chuan USS Kitkun Bay lam chu aron panding nal maile tangrol long lian dinglam panga long thunun na mun chu aron tin zone berani mase Japanese thi chil pilot kamikaze pilot chuan asut tur tak chu asuta lo tlat mai long chuat zol chu aron suwa apuaka tuipui lama tol liamin tuipuya chuan apil lo ram ani pilot panhina po chu aron thok nai le ta viau mai USS Fanso Bay chu aron thlur bing vele a mase ni po hi van doi vele ta US long an ron sut ma borua kan omlain thlona ka na manga ka thla kan ni vele ta bok atopa Japanese thlona panhi ta chuan US long lian dang USS White Plains chu an ron bitum vele a US sipai te le tangrol sipai te chuan an lo kap na sa hle mai
he Japanese thi chil thlona po hian atum chu ti hlotling le thei talawa ka thla ka ni vele ta bokani mase Japanese thlona ron thlok ma saber ukiyo sheki kha atum tak ron su lo khan long chuata tang khana tol liamin long sir tuipuya lang kan ti to kha abom phurati pu awang khan US long ton sangriat lai rit chu a hlu amaya apil ma hian long shipailen ha thok tu zariat somret pakwa lai chan chhuwa man an ni a mi zavel chu Japanese thlona pu hian a thi chil ta thawani hemi tum hian Japanese indo thlona pu kamikaze panga ten US longan ron baya chungzinga pakhat chuan US sipai zavel a thi chil ta ani hemi tuma Japanese jet na hi kamikaze pilot te jet chuana masaber ni in heta tang hian ton hriat an nei chho ta zelani darkar somli pariat aliama kamikaze pilot somnga rual te chuan leiti galfa tang rual tui pui sipai omna chuan ron pan ding le ta ani heta hian tang rual long pasari le longdang somli vel khoi fuan ni a hengzinga long panga te chu tui pui mong lama an pil nge nge ni kamikaze kalphung chu mumal zo ka siam chho ani a indo pui pahni na hun lai hian kamikaze thlona pu sang rual chuan an hmel ma te thi chilin an ram Japan ta nan nuna an hlan ani kamikaze pilot ho hi Japan ta na ral do turo pui berte si ngami an ni a American lampo hian heng pilot te lo bei let dan tur hi an lo in zir chop ve zel bokani indo pui pahni na hun laia Japan ta na bei na hung ber Pacific Theater Okinawa in beina khan kamikaze pilot tamjok chu thi tura tiran ni a Okinawa in beina khan kamikaze thlona sangkhat zari somruk panga lai tir chuani in an hmelma US le athui hruaite tan to an khir tak zetani kamikaze pilot ten hmelma lo an thi chil thin hi thilol sam takani haulo an tumhlen chuak theilawa thlokir le te pon omnok rengani tangrual min an lo kana sa thina wangin longsu chhiat chu thilhar takani a kamikaze thlona za som pali te chau hian tangrual long an su fu thei ni angai ani indo pui pahni na lo top khan kamikaze program hi a top sun zom ve ngala August thlaton tir kumsang kha zakwa somli panga a US in Hiroshima le Nagasaki ya boman thlak nu khan engkim ti to pani ta a Soviet sipai te po Manchuria tangin Japan khopui an tlelo thum mai bok nen Japan sipai te chuan dole turin chakna an nei to lawani kamikaze thlona pu te hian thi chil tura an tumram pana an chhuwa ma in lama an chung te ta an thunu hnung an jiak thina kamikaze pakhat po hian ti hian a jiaka ka thla local zel tur te ta na ka ti tur ka chanvo chu he indona ma chona thi hi ani ti in indona an kalma hian thalai sang rual te chu in lama an nu te an chung te mu phal sakan ni a ma se hei hian engma thlak danglam don chuang lo ti wangin kamikaze pilot tamjok chu in lama an chung te mu in an hodu chuang lo ani Japanese thlona pu huaisar kamikaze pilot te chu an ramtan an thok chuaka hole ngai lo turin mel malong an sual zoi zoya chu hun to pa chuan I hmangai inu mel chu I hmunge yang nangma ta na ti ini lawa I thla local zel tur te ta na ti ini lungmuang takin chol ha damla I hlimzia te chu I hmela te chuan a lo lang chuaka chu hun to pa chuan ino panlai hlimom te chu aron lang chuak zutanga ti chuan a to pa chuan I hredon ani darthalang ke sombuai riang chu ti chuan engma a om to lawang